Chibaile vekule tuntruma chuan Half Flight ti movie kan thir hodon ani London khopuya tuiluang siam chobula in bakhata chuan American mystery novelist Rachel Carlson kan mua apasal pani na Brian le khabu publisher le anfapa kumngami Thomas Satine nan cheng hawa Brian chuan in lo thleng chein ale khabu annol sakna mela chiara Rachel chuan ale khabu tura lo ziak ve mek bok chuti lai chuan Thomas chu lo kalin anu chu in fiam pui turin a soma Masia Rachel chuan ahman trep to thoshilin lo ngak turin ati a Thomas in fiam chak to cho maina chuaka Brian chu Rachel bula lo lutin Rachel chu annol thu ashila Rachel chuan ale khabu masaber annol sak thole beidong lawa atho chunzom zel thoshilin alo fuya Thomas chuan tuiluang po na get chu hongin achuaka atoi skin chu tuya chuan a chen tira Rachel chuan Thomas shat lo wang chuan a kawa Thomas chuan a chan let lo wangin zong turin a chuaka tuyom na lampana kalzelin afapa chu kozela thingmanga siam longleng bula atoi slom chu mu a longanor son deuh chuan afapa taksa lo lang chu mutamaya thariat nuwa chuan Rachel chu Scotland rama luikama chen tumin ina zonga Thomas chu ama awanga thi anga in aril rona tawang chuan ale khobuzia po achunzom theilawni anchia to chuan annu panun thlenga ngongin apasal chu mangai nein che to lawa Brian chuan in chena dole lawa zo thialani Brian laka chuan aril ruput dan danglam vekin gate in kallawa lo da wang chuan Brian chu thiam lo chantir tela Brian chuan Thomas a thina ringot angai to awangle ama adema wang chuan Rachel buna hun man aning tran ve bokani tuipui kama in maldinga chuan in thiar lut ta a aina tanga amu thei chu thiar kar hlataka lighthouse ding chawani achia no seron chu callin ai nom na te chu shila chumi hmuna chuan a him thote po ashil telbok chulai hmuna afan kwalpa chuan aumna tanga hlalo te alo chengve Finlay Murphy le anupui Mary Murphy te hmua anni chuan khochung pannakong anlo ko hmua khochunga then chuan nu pakhat thuthleng lo thu chuan afapa in pipuwa lo nga ring tho lo shila Rachel chuan tu fapa tia zo chuan chunu chuan asya swal thu soina kalsan ta deya khochung chu chu asanin luikama chuan lighthouse panna tur longa mana thliar kar chu fangkwalin sakora mu chu thalak saka lighthouse thla chu labok chuti lai chuan anung lama tangin ekna sa chuan ron bethutin lighthouse chu moi ti ve thu soya ekna sa chuan then oman ni to wangin thian anni athat thu soya Rachel chuan anni athat thu chu lo soi ve bok chumi zan chuan Rachel chuan Thomas bung ro hlui ada khom na bom ena no pangin fiamna chuan inung enro te lo in zaka a hoile chuan dar thalanga ama in mu in a phuzoka athil ken chu thlawa a charle chuan thuin ziak chu lo bodaya atuk zana chuan Thomas chu anin kota amua tlan chuak ngalin awako a Thomas chuan abulakal vetur chuan anu chu soma makti taka Thomas a enlai chuan Thomas chuan tuichunga chuan Rachel chu hnuk lut thutin nimpilatum tamaya Rachel chu amu manga tang chuan a har chuaka masia bula Thomas loading reng chu amule a aron rek thuta amu mangbok lo ni in Rachel chu a har chuak le ta a atuka chuan Rachel chuan cholamamo ni a insha in enga sa omna thliar kar chu apanta a ache na mun en kwal chuan enga sa chu amaina chenga ni ti amua chu mun a chuan enga sa pule pa ti lo cheng to thinin chu mun chu chwa san mai theilo ni enga sa chuan Rachel chu achung sang bera shwain tuipui champut moi tak chu an thlera Rachel chuan enga sa chu ale khobuzia pakhat pe in riruhlim tak chuan a hota a hun chu liam zelin Rachel le enga sa chu anin kom ngei toltola an che vel mun chu fangkwalin hun lim om tak tak an mang thin Rachel chuan enga sane na hunan mandun chu nuam ati emema nikha chuan le na chuan thalak dunan tuma atira chuan Rachel chu phur ve viawa mase camera a phe chia chuan afapa ne na anin kota than lak dun tum kha she chhuaka ain thing harwata mase pa ngai lo ti chu anga sa chuan lo muwata a thatle thatlo zo chuan leta du thuin Rachel chuan anga sa chu alo changa
Rachel chu bara kala ama chawa thut lai chuan morak chuan ron pan hnain gate chu Rachel zokin kallawa da thu soin Rachel chu Thomas chuan zue tum thule huvek chunga akut bun saka tum tho shila athu chat wang chuan Rachel chuan ano ken lai chu athlau ke ta a Finlay chuan then fai sakin morak chu midang lam du mi ani thole athil soi chu thengil vek turin Rachel shila in a thlen chuan a fridge kongka a Thomas was here ti toys manga lo in rem khom chu muta a lau takin Angus omna thliar kar chu pan ngala Angus nen chuan chu mizan chu an mang don ta a Rachel chu hlim taka omin Mary pian chamlom na kalve a Mary ne na chuan Angus a mule mulo zota a zo na chuan chulai om ho chu a thong khermai Mary chuan Angus le anupui ke ti chu kumsari liam ta an boral to thua soi tamaya partia om ve te chuan an lo soi chun zom ve chuan Rachel maktilu tuk chu a mai doni nei sia a party chu chwa sanin lighthouse apan ta ngala Finlay chuan ke ti chu sanghaman tu ne na anin ngai zon thin thole Angus thinri min ke ti tha thute sanghaman tu chu sanghaman na thir koma thata a khai kan thole chumi zuwa Angus chu lighthouse atanga zuang tha a in tha thute Finlay chuan a shila Rachel chuan Angus thana zonga Seroni chu callin athilton maktak chu ashila Angus chu angai to na mai mai ani arin thoshila Seroni chuan Rachel ngai to ema wang chuan shrai ho turin omna chuan kalatum ta a thilkheng chu oi theilovin Angus chu mu in in sha a lighthouse a chuan a chawa a chong chung ber a thlen chuan Seroni chu ron thleng ve ta a Rachel chu chukthla in Seroni chuan Angus chu ngai to lo turin ashila Rachel chuan Seroni hnunga Angus dinga mu chuan Seroni chu a hernoka mase Seroni chuan Angus chu mu velo Seroni chu ein herle chuan anunga Angus chuan chemte ina vitamaya Rachel chuan Finlay ko ngala masin lo let le chuan Seroni ruang chu lo om to haulo Rachel chuan aswang to ana ni ring helin Robert chu callin Seroni chungchang lo ngai venturina shila Robert chuan Brian a call vele in Rachel chu chiang chia lo nia rin thua shila Robert chuan Brian chu Rachelina om te she silo chu mai ba ka Seroni chu lo dam ringin Angus nen bara anin mua Brian le Saron chuan Rachel chu tha tumin Angus chu anman ro hi aloni a Brian chuan Rachel poisa du a Seroni chuan a thik thongani Angus ming dik tak chu Patrick ni in Rachel ngai zong lo tur chuan an chit loka ani lo chuan anun an ti chha sak tur thon no shil sa dia maloni Patrick chuan no man hu chha du lovin Rachel nen thlan lak dun tum khan camera tangin roll film forin alo pai deya Rachel chuma chawa omin ponlama thom chu shia a in chuan sawa lo ni mase Brian chuan anung lama tanga man bethotin damdoi himtir ta a Patrick chuan film chu charin kharkar chu chwa sana tuma mase Rachel chu aril ruwa lo lang thota lighthouse a chuan a lete a mase tu mohian ron beya morak chu Finlay tina kalin Rachel ngai to thoshil chuan Mary chuan Rachel ngai event turin Finlay chu lo ti ve a Brian ne Saron chuan Rachel chu longa phorin ake chu thir chakaya phuarin tuya payan tuma mase lighthouse eng thotan en lai chuan Rachel chu lo hara Rachel chuan antro na phel na tur cha bi ban lai chuan Brian chuan tuya chuan anam thata a longa chuan in hamta nga mase annam thaluita ni khoshelawa omma cha chuan Thomas Orisha in chabi chu mu a ain phel theita ni Brian le Saron te chu Patrick zongin lighthouse an kala light chu awna ni anringa mase Rachel chuan aron beita thota Brian chu ama in phuar turin ashila mase Saroni chuan Rachel chu ron beya Rachel Fairgan ken chu anin chu na lama an ka puak palta a Brian chuan Rachel chu lo ti buai ve bok mase Saroni chu thlarawin nam sondorin tuilumna in tawin athita a Brian chuan Rachel chu in chunglama azui chhozela mase Patrick chu lo chukin Brian chu thir kom chuan a vitta a Patrick chu lighthouse chong sang bera chawin Rachel kuta seashell a me bela chuta tang chuan zuang thla in athiveta ni an pathum chuan Kate sanghaman tule anga sa thi angchia chin an thiveta vekani huna kalle me chuan an chanchin chu van tlangin an chedar ta a Rachel in hena Finlay chuan anga sa tharau achol hadam theinan thiarkar chu tlopo phallo ani to tur thua shila morak chuan Thomas chu chol ti ri to tura shilin athi na chu inti shomna ta na mang to lo turina shila a in luya Rachel chu let le in afapa ne na than lak dun na huna chuan a thu a chumini tang chuan Rachel chuan riludam na amuta ni khati zong khatun chumata na kan thlir haule tur chu ni e